ole ngai thatu te chibai le ve pule man lai hian tui pui zau tak mai ka mai hian khwal buk nuam tak mai hi a oma chu khwal buk nei tu nu le a fapa chuan an khwal buk ka lo leng lu da piang te chu hlim tak le lung oi takin an lo siam zel thin ani jima te nu fa chu hausalem lo ma sela an nu fa chuan anin mangai tonin an hlim dun ve em a jima chuan anu chu aza thiamin a thei to pin angai sak em thin bokani jima pa chu tuipuya jin thin mi ani a jima no chen ani lain tum khat chu nidang ang bokin tuipuya jin chuak turin anin chu a chua sana ma je chu mi tuma chuak chu alo ki le tangai reng lawani jima no chuan a pasal chu engtik ni ai mo chuan alo ki le hlau be se hin ni tin alo thlir reng thina ma se beidon thlak tak mai in jima alo puitlin ve nu thleng po chuan apa chu alo kir ta reng lawani chu tiang chuan jima pa chu tuipuya ajen chuana changa bo zui ta ni wang chuan jima po chu tuipui chuan alunga lenin apa zun mu nge du na chuan ajiru chu alwa khatlata chu wangin hun ola nei chang te chuan a en len na chu kengin tuipui zau tak mai te chu a thlir kwal vel thin ani zantin deuh thoi in jima chuan mu mang dang lam tak mai hi amang thina amu manga chuan dragon var rul pui ang tak mai hian a hmingin alo ko thina chu ba ka thliar kar pakhat hi a hmutel zia thin bokani jima chuan amu manga athil mo thin chung chang chu anu ne na chuan ala soi chuak ngai mi alawa ma se amu mang chuan omzia ane nge yang ti chu aring ngetlata chu wangin amu mang mak tak mai bo chuan ajiru chu alwa khatin angai twa zui reng thin ani tu khat chu nidang ang bokin an khwal buka chuan mi te an lokal le chanta a mi khwal mak dang lam tak mai hi rongkal ve in jima ne na chuan tlangwal khongai in tui in tur min lo pe thengem katui na hal to lu to kani chuan ei tur te po min ron pe tel ngal bok don nia ati a jima chuan kapu i thing rem chunga khan engthil nge om ti in alo zot ve thunga chu pa chuan tlangwal min lo ngai thati in khwal buka hian ni engemaw zat kalo cheng ri do na ka om chung zongin poisa tam tham tak ka pe don che nia amai ro chu hei hi ishireng turani ang ka thing rem hi chu khoipo lo khoi reng chuang che ti in alo changa jima chuan ole ka shi thiame alo ti a ti chuan chu pa chu jima ne na chuan in mel ria ti rin kaptein ani thu te a han soya jima te khwal buka a man tur te chu a pelok sa boka jima ne na chuan tlangwal thil engemaw min ti sak thengem mi pakhat akele lama ke thingwa adara waki om I muni chuan min shil ngal turing ka du che ni chupa chu he khwal buka hian alo kal vele arang the ang berin min ron shil ngal va don nia ti in asoya chumi nuwa chuan chupa chu apin dan tur lampan chuan akal ta ngala thil ei tur chau lo chuan apin dan atang chuan alo chuak le ngai reng lawa chupa ka mi tu ma abe ve ngai mi alawa ngoi renga tuk vera chuan dakin mi tu emo nga ne ni om tak mai hian englai mai po chuan a om reng thin ani chupa chijia chu chi malenu chuan mak anti dun em a ma se anne na chuan engthil ma anzon ngai chuang lem lawani ni khat chu khwal buka chuan mi pakhat hi lo kalin jima ne na chuan I tha em jim tulai imu mangte engange ni zana te imu tui theyem ti in aron zota jima chuan o ka tha I doctor chuan kamu mang chu alapa ngai rengani dragon varte clear card te kha zantinin kalamhu reng thinani alo ti a chupa chu an khobor sap ta na doctor na thokani a
Jima chuan chu pa chu anga zangin athu soite chu ngai noma ati thin ema science lam thil athil mu chua tharti ahan soi chang te chuan ngai nom ti tak mai hian alo ngai thladau do mai thin ani chumini bo chuan jiman chu pa thu soi chu ngai nom ti taka lo ngai thlang mek lai chuan an mi khwal pa makdang lam tak mai chu man mo zet mai hian khwal bu ka tang chuan akal chuak ta thu ta jimale anu le doctor chuan makti tak mai in tukvera tangin an lo thlir thapa chu an mi khwal mak tak mai chu ko thlera kal chuakin mi pakhat hi azuk mu a chu pa nen chuan anin hial ni in alanga mi khwal pa chu khwal buk lampan chuan lungai mel tak mai lo ke le in ama chuan arun tong phe mol mola nilo ro hlu omna thliar ka da tang chuan eng thil ma kan ru tura ni lawang chuan kha me pachang khan ahla the ang bera om ka du bokani ro hlu ani emo thil dang te pu kha ka du chuang lave ati a ache chu jemale anu le doctor chuan makan ti in angai na shelo zet mai hian an lo thlir reng mai ani chumi tu ka chuan jima chu corridora akal phe mek lai hin chu captain pin dan kongka lo in hong khwau mai chu amuta a chunga chuan ama chu omem ti hria tumin a han bi de ka a lawani ti a hria chuan anu le doctor chu kovin pindana chuan an valu thau ta ni ti chuan a chunga chuan engthil nge om hria chak tak mai hian captain thingrem chu an thlir thap maya jimanu chuan thingrem chunga hian engthil nge om kan shimia lawa chuan he kan khwal buka hian engbuai na ma athlen ka du lo bokani ati a hun engemaw chen ti dan tur an ngai tu awang nu in doctor chuan chu thila chuan mo phurna alak tur thu zoin an khobor sap ne na thingrem chu kalpui phot mai arot ta ni an khobor sap office an vathlen chuan borsap ne na chuan thilom zia te chu an han shil ngal zunga ti chuan borsap chuan thingrem chu alo hong ta a chunga chuan meble thil dang engemaw hi alo oma an vai chuan mak an titlang hle a jima chuan hei hi enge ni eng mep nge moni ngai le alo ti a borsap chuan mep chu la chuakin a han en chiang vela chu me pa chuan tuipui zau tak mai lem lo omin an lung tan na la ya chuan x hi alo in zia kal maya borsap chuan he tuipuya an chin chia na lai huna hian lungti an tang fo thin ani chuan thil diklo engemaw a omani nge yang ati a chu vele doctor chuan he thil hian mishing tele lungtan thil thalo a thlen thin ani chuan kan chui chian nge angai ni in ka hria he thila hian a hruai tu ber kani minrem ti sak turin ka ngen che ni longmi mi thata kan mo thu ka puan dar ti ranga tuipuya jin thin mi chin chang she ta kan mu thwaing ka reng ti in borsap ne na chuan a han soya ti chuan borsap chuan a rotna chu lo rem ti in thu chua chu an siam ta ni nire lo te nuwa chuan akele lama thing ke nei hi an hne na chuan aron kala lunga jin ve wak thin mi in zong ni in kalau hria a ke hian tuipuya hria turomang zong te chu hria lo engma kanei mia lawani ti in aron soya chu pa mel chu a han mu vele chuan jima chuan an mi kwal pa in a thil hril te kha angai tua chuak nga la chu pa chu an nge yang ti a ring the nga la doctor chuan chu pa thing ke nei na chuan ole a tha e tu na ta na mi kan mo chu nangma hi in nge in ka ringe chu wangin nak tu ka tuipuya chuan kan chuak ngal don nia ti in alo changa ti chuan chumi tu ka chuan tuipuya jin tur chuan an kal chuak ta a doctor chuan an kal chuan a tur vel chung chang chu jima chu han soipui vel a han tuma ma se jima chu thil engemaw ngai tuani om tak mai hian angoi renga chu thing ke nei pa chu amirin zong ani ve tlat lo maya ma se chu arin hlelna chu doctor ne na chuan a soi chuak chuang lawani
tuipui zau tak mai an hlen chuan ni chu a rawn thim ta thut mai a an chung zawn vela chuan chhum dum chha tak mai hian a rawn khu hlup mai bawk a an zawai mai chuan chu thil chu makan tiin lung bathlara chuan an hankal chhuak hlawma tuipui chunga chuan tui kep lung thi te a thenin an ui te an du em te then khat le chuan an hlei ro laia an ngai zawng te tuipui chunga chuan an zuk muta a chu jima chuan makati em a doctor hnena chuan engthil nge mo thleng ta hi le thil zia hi ka hre thiam lo hle mai a han ti a doctor chuan chima hnena chuan tuipui chung khu en ve reng chuang che khung thil te khu doctor ni in longmi te le long te an pilbo chan tak hi ani nge yang heng mi ho te hi tuipuya khuan an zuan lu hma nge yin long hi le lam hoi zonga kan kaltir vat angai ani ati a chu thu chu a soi zo man chau tia chuan an long kap ten thing ke ne chu chulai hmuna chuan arun kal chuak ve a ani po chuan tuipuya chuan thingrem hi azuk mu fu ve le ta a khu ka ro hlu ni khu Treasure Island atanga ka ruk ani sin ro hlu omna thliar kar chu keima ta ni tin a aw vak maya an zawai chuan makti tak mai hian chu thing ke nei silvera chu an en thap maya chu ti lai chuan thok le khata thlipui na zet mai hi lo thokin an long chu aron noi ta thut maya chu thlipui le chuan tuifon na setak mai ron siam le ngalin an long chu a the leng ta lop maya jima le doctor le midang ho te po chu longkil le lama chuan a the phei lop mai ani chu ti lai chuan thing ke nei silvera chuan an long chu Treasure Island lampan chuan khal alo tum ve me ka chu jima chuan alo hriat ve le silvera chu dan tumin alampan chuan man mo takin atlan phei ve ngal thuaya silver hnena chuan dutok te silver ke ni ho hian ro hlu hi kan thil mamo ber ani reng hlei nem ro thil ai chuan kan zawai nun na hi apoi mo zo kani chuwang chuan mun thim lam panalong hi khallet lewa turin ka ngen che ni ti in a aw loma ma che silver chuan a thil ti tum chu atum ru em a chuwangin jima po chu alo nam leng dora long chu achak the ang bera khalin Treasure Island omna lama chuan a khal lu pui ta ni mit khap kar le ka chuan an long nen chuan hun pakata hian an lo om reng to maya jima chuan makti em maya hoi kwal ve chung hian khoilai nge kan omna mun hi a han ti a doctor chuan an mep ken chu la chuakin a han en vela Treasure Island a chuan an lo om reng to mai hi a lo ni a an longa tang chuan chukin thliar kara chuan an vakal chuak ta a jima chuan doctor hnena chuan helai mun hi kamu manga ka mu thin ang chia kha ni ti in a han soya doctor chuan ani chuan tuna tanga rei lo te a hian helai hmuna hian dragon var pu kan mudon ti na ni mo alo ti a asoi zo man chau tia chuan an bula chuan dragon var jiman amu manga mu chia thin kha arun thloka oni e he thliar kara hian kalaulo ma che Jim Hawkins nang hian ke en chin na che hi ipal tlang thenge yang ti kalauring sa reng ani he hi amak ran love chun turpa inei tha matin ni aron ti a jima chuan engtin nge kapai sia ti in alo zot wata dragon chuan keima chau po ni lovin silver po chuan ipa chan chin chu a shelu tu kalum ipa le silver le an thian midang pani te chu longin an jin chua khowa silver du amna chuan he thliar kar hi aron hruai thleng ta ni silver chuan he thliar kara temple thiang hlema tangin rangka chakle ro hludang tam tak aru a chu ipa in alo hriat vele chuan silver hnena chuan a thil ruk chu da let le wat turin alo hrila ma se silver le a thian dang pani te chuan da let le chu an phal lo awangin ipa chuan ti dan tur angai tua ta a thil thati aduna wang chuan ama thian te nge chu do dalin zana tui taka an mu thil vek lai chuan ro hlu chu le hnuaya alo phum bo ta dai mai ani
Zing alo ni a khuwa te alo war fel nuwa chuan silver le midang pahnih te chuan an ro hlu chu abawani ti hria in nasa takin an zong ta a ma chi an zon mu tak lawa chuan beidongin he thliar kar hi an chua san ta ni chumi hnuwa po chuan he thliar kar a ro hlu te hi ron ruk tumin midang te po an lo kal le thina ma chi ipa chuan ro hlu te chu englai po in alo veng him tlat reng thina ni ti in a soita a jima chuan ani le kapa chu engtin nge ve tak zel ti in alo zot le wata dragon chuan temple thiang hlim ro hlu te veng him tu ani wangin ipa chu thatak engkol ni in a chung te a mu le ma lo chuan ke ni po in kan lo veng him ve tlat reng thina ni tuna po hian dam takin a ome inin muthuai don nia ati a ti chuan chumi hnuwa chuan jima le apa chu anen hmu tir ta a jima pa chu puk chunga tang hian local chuakin jima nen chuan hlim takin anin kwa don ta vong vonga jima chuan apa hnena chuan kapa dam taka kanin hmu thei hi kawan lom te lul em ati a apa po chuan ka chuang taka ze che ni ka fapa mi fing le huai sen tak ini ti a hria da wangin dragon po kha imu manga khan aronin lar thina ni dam taka ka hmule thei ta che hi kalom hle mai alo ti ve boka jima chuan dragon hnena chuan thileng ki mawang chuan lom thu choin an mep chu a hnena chuan an pele ta dragon chuan nang jim hokin sale doctor hi mi huai sen le rilru thatak in ni e helai hmuna local thinlung thiang hlim tak pu te chuan mal somna tam tak andong zui nge yang chuan miduam tak po in a thinlunga a thil du le a o em chu a nei ve bokang ti in a soya jima le apa le doctor chuan dragon thu soi chu hrithiam chi alo ma che engma anzo chiang chuang lawa dragon chu an mang tha hnu in chulai hmun chu an chua san ve ta ni jimanu in apasal dam taka lo kir le a hmu chuan loma wangin abianga chuan mitui alwang zoi zoya annu pa chuan hlim takin anin kwa dun ta vong vong mai ani jima chuan afin na le mangai na wanga apa chu him taka a chwa kir le mai ba ka chuan an khotan chuan hausak na le van ne na tam tak a hon tel boka a hriat mi alavin Treasure Island chuan rangka chak tam tak hi alo hon tir reng mai hi alo ni a an khuwa an thlen hnuwa chia chuan chu thil chu chima po chuan a hre ve chi ani silver ero chu a thil du le o em rangka chak tam taka vur ni ma sela adu am em awang chuan mishing pa ngai ani ve reng phal sak ani talawa dragon chuan varaka chantirin borsa pina chuan a chenga rangka chaka atui the wang chuan borsap chu alomin van nei ain ti ve viau bokani mani masial tak le miduam tak te hi an nu na hlim lovin an tluang ngai lova mani nei to ka lung oya midang te chunga thatna le ngil nei na lan tir thin te hian pathian ne na tangin hlimna le mal somna tam tak an don bel zel thin ani ka thon tu chiar ato phlenga min longai thla saka wangin in zabai chunga lom thu ka soya chuan lo langai thla chun chom le zel turpon ka som chewa in tan thon tungai thlak nuam tak tak le zirtir nei thatak tak te lo da le zel ka tum dona thombeng cheng neu neu alo om thina ni po in min lo she thiam sham turin ka ngen chewani